Tihian ta hian a in to nga chan ve a chuan hei ta hian princess cut thelampang sai ta hian tihian kan rin chhawanga chuan heta hian hei a crossover tu kan ta hian tihian kan rin thata tihian mo chuan kan cut dawn ani ta hian tihian kan cut thata chuan hei pawh hi tihian kan cut ta kha hei kena puan thana khan tihian tiang kan tianga heti lai hian tiang kan langa chuan hei ta hian tihian kan ti kwal dawn ni kha hetlaya heta kan cut kha heta kan ti zau kha heti tihian kan ti khom de ta ti khan gather sang deuh khan chuan heti laia hian pawh chuarang deuh han mo chuan ti laia hian in thui phei ta kha ne tlem a chuaranga lan na kha chu ta hian khawl na tian in thui phei anga a then de chuan elastic khawl te pon hmang thina ma se elastic khawl la pon heti lai khan ti khan thui phei anga ti khan lo in pot khom de deuh dawn ni chuan helai crossover ni a kawng hi ta hian kan chepanga ai thlep pot deuh anga dan kha chu tihian khan tihian a hma a pleated crossover kan ti ang tho khan tihian hi chuar tam tura in du chuan pawh heti lai hi a space a hi tihian in ti zau mai ang tihian hei tanin langa kha heti hian khan puan a kha hei mil tur khan ti khom le ta chu in du chuan heti hian in ti pleat theia in du chuan tihian gathers ang khan tihian mi he tia ti dar kha in thui anga ta in pot chuar thei boka ni lo chuan tihian gathers ang khan tu na mi design ang ki chan ti te he tan kal ta khan he ta hian chuar thei ta ni chuan hemi walk khwa tur hi hedam pang side hi
hian ni ta ta hian princess cut alo ni wang khan hian ni ta ni chuan hemi hi chu hemi lam ang chia hian hemi le lam ami ang chia hian ti hian chep kak ve le thawa ti hian kha in pot para ti hian in pot par ta angai ang chia pa mi ang chia khan le lam ne khan in ang reng tanin katanga puan kha hei ti hian kha ten ti khoma kha ti hian ta hanin thui phei ta ti khan lo chuar deuh angin lo om ta ni chuan hei le hei hi ti hian lo ni ta ni in zom ta ni hei kha chuan heti lai hi ta hian rawak thwa turain du chuan hemi hi he ta hian in ti phei anga he ta hian in langa he ti lai thleng po in vala thei kha chu in du dan ti khan hei hian na ron buak thwa ta ni ti khan hei in valak phei kha chuan heta in zom loin ti hian hei kha buak thwa turin in la phei anga chuan heti lai a thung hian ta hian in va zom non ani a princess cut na tura hemi le lam kha in ron zom ta ni mo heti lai kha ti hian a princess cut na tura khan in ron zom le ta he a na khan he lai a hian hei le hei ti khan in zom ang chia khan ta hian heng ho hi in zoma hei hi chu in wak thwa he lai a hian hemi thleng pon ti hian hemi hi chu te hetia in kat khan hemi thleng ang vel pon in kat anga ti khan wak thwa topin ma se hei in wak thwa top ta hei le hei chu zoma hei le hei po zom tur heti lai hi chu in wak thwa ngo ti khan nana in wak thwa nga chuan in du le helai a po in chil ping theia chuan hei hi hian in katanga hetlai po tlang po ti hian in ti kwal deuh theia helai han chhak deuhin du chuan he ta hian in ti kwal thei boka ti khan hei ta hian lo om ta ti khan ti hian lo oma ti hian nei ti hian mo ti lai a hian hei va zom hei le hei kha princess cut ti zom ang chia khan hei kha chu hemi thleng ilak chuan ti hian va wak thwa don ta hei hian ma se wak thwa na tur kha heti lai kha ta hian i zom ve thung don ani chu mo ti lai kha i zom ang chuan helai chu hemi nen in ang chia ta hian in thui phei top kha zong te kha ni kan lo me kini po le kan lom lu tuke kini po kan lom lu tuke